Awle, zavaiin chibai ka buk leh vek a chu. Tun tumah chuan meidil chungchang video kan lo siam tawh kan chhunzawm leh dawn ang a. Tun tumah chuan meidilah misualte an kang char char lo tih thu kan sawina kal zelah hmel danglamna tlanga Isua ruala lo lang ve pahnih Mosia leh Eliza sawi kai a lo ngai ta a. A chhan pawh Mihringte an thih ve leh hian thlanah an awm mai a, an thlarau kha vanramah emaw hremhmunah emaw kal thei tur thlarau nun hran nei kha a awm lo tia Bible atanga kan sawi fiah vek laiin thenkhatin thi tawh hnu Mosia kha hmel danglamna tlangah Eliza rualin a rawn lan ve kha tiin tanhmun an rawn siam leh a. Mosia kha a thi ngei a, a taksa chu phumin a awm a, a thlarau erawh Pathian kutah a awm a, Chu a thlarau chu hmel danglamna tlanga rawn lang kha a ni tiin rin dan rawn siam an awm leh a ni. Hetiang anga ṭanhmun rawn siam an awm leh avangin tun ṭumah hian meidilah misualte an kang char char lo tih chhunzawmna atan helai thu bik hi kan zir ho dawn a. He ngaihdan Mosia hmel danglamna tlanga rawn lang kha a thlarau a ni tih rin dan leh ngaihdan hi ngaihdan tlanglawn tak pawh a ni ve hrim hrim a. Tun tumah hianin hemi chungchang kan rawn sawi fiah dawn takah chuan a fiah leh zual beiseiin mamawh chhanna tih YouTube channel-a mihring thlarau chungchang debate tih ami hi kan rawn la chhuak dawn a. Kan rawn thlur bing kan rawn en bing bik tur bera chu Pu Hodia a hming hi ka lam dik ang chu maw. Pu Hodia thusawi hi kan rawn dah tel dawn a, amah hi ka hre ngai hauh lova a phalna tel miah lovin a video ama thusawi kan rawn react dawn a, hei hi amah mimal va beihna leh va huatna lampang a ni hauh lova, a tanhmun rawn rem dan hi mi tam tak te tanhmun siam dan leh rin dan tlanglawn tak a nih ve miau avangin kan sawi tum a fiah leh zual beiseiin ama video hi kan rawn react dawn a ni. Tunah a video hi lo ngaithla ang. Umm Pu Hodia sawm leh nghal e. Pu Chelna ka lawm e. I Mosia kha a kaih tawh thawh tir ta mai mai a va buai thlak ve aw. I Isua thawh hmain tumah an tho lo tih hriat tur. Isua thawh hmain tumah a thawh thei lo. Chuvang chuan Mosia hi ti hian tin tin kan kan kual lawk. Awle, khatiang kha an sawi dan a ni a. Isua thawh leh hmain mi tumah a thawh theih loh kha an rawn ti pawp mai ni. Hei hi amah chauh pawh ni lo a mi tam takin an rin dan a ni. Tun tumah hian Isua thawh leh hma hian mi tumah thawh theih loh a ni em tih chungchang kan en ho dawn a ni. Kan sawi tak angin Pu Hodia kha chuanin Isua thawh leh hmain mi tumah a thawh theih loh an rawn ti pawp mai a. Bible hi ka han keu ka han keu thin a, khawi laiah mah Isua thawh leh hmain mi tumah a thawh theih loh tih hi a lo inziak reng reng lo a. Chuti a hnekin Johana bung 11 chang 25 kan chhiar chuan Isua'n a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung leh ang, he shall live, tiin sap tawngah chuan inziak a. Chumi awmzia chu, Tu pawh miring chu thi mah sela a nung leh ang, a ti a ni. Isua hi Pathian engkim chunga thuneitu, thihna chung ngeiah pawha thuneitu a nih avangin Amah ring apiang te chu thi mah sela an nung leh dawn a ni tih hi sawi zawk a ni. Chutah chuanin a thawh leh hma leh thawh leh hnu kha thliar a awm lo va, amah ring apiang te chu thi mah sela an nung leh dawn a ni tiin a sawi mai zawk a ni. A sawi ang chiah hian amah Isua a thawh leh hma pawh khan amah ringtu mi engemaw zat thihna ata kaihthawhin an lo awm tawh a. Chungte chu Zarephath khuaa hmeithai nu fapa Elizain a kaihthawh te kha kan hmu anga Lalte pakhatna bung 70 chang 70 atanga 22 ah a inziak a. Tin, Sunam nu fapa Elisain a kaitho bawk a. Tin, Israel mi pakhat thi chu Elisa thlanah an thlak a, Elisa ruh a deh veleh A rawn nung leh a ni. Tin, Nain khua a hmeithai fapa Isuan a kai tho bawk a. Tin, Zaira fanu Isuan a kai tho leh bawk a. Tin, Lazara Isuan a kai tho leh bawk a nih kha. Heng kan sawi hrang hrang te hi Lal Isua tho leh hmaa tho leh vek a ni a, Isua avanga tho leh vek an ni. Khang kan sawi tak hrang hrang te kha van taksa sina kaihthawh ni lem lo mah se thihna ata chu an tho leh ngei a ni. Hetianga nun neia an rawn thawh lehna chhan hi thawh lehna leh nunna neitu Isua vang vek a ni a. Lal Isua'n a kaihthawh khan van taksa sina kaihthawh la ni lo mahse, nakinah van taksa nena thuam an la ni ngei ngei dawn a ni, Lal Isua an ring a nih chuan. Chuvangin, Isua thawh leh hma hian tumah a thawh theih loh han tih ringawt hi a risk a sang deuh a, chutiangin Bible-ah inzirtirna a awm lo hrim hrim tih kha kan hriat a ngai a ni. Isua thaw leh hmain mi an tho thei tawh lo a han tih pawp na chhan ber nia lang chu. Amah khan video a rawn sawi lang lem lo nangin Korin thawnkhat bung 15 chang 20 a Paula thusawi hi a tan chhan a nih kan han ring ringawt a. In lo chhiar ta ila. Nimahsela Krista chu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhil te thaw hmahruaitu a lo ni ta tih thu a han chhiar hian Isua kha thaw lehna hmahruaitu a ni a, chuvangin a thaw leh hmain mi tumah an tho thei tawh lo tihna emaw a ti niin a lang a ni. Hemi thu hi Isua thaw leh hmain tumah a thawh theih loh tihna a ni reng reng lo tih hi kan hriat a ngai. A awmzia i han en lawk teh ang. Mizo tawnga muhil te thawh hmahruaitu tih hi sap tawngah chuan first fruit tih a ni a, chu chu rah thar hmasa tihna a ni. Isua chu muhil tawh te tana rah thar hmasa ni tura kaihthawh tihna a nih chu. Rah thar hmasa chu eng nge ni awmzia ni ang kan tih chuan Israel fate kha an lova an buh thar phal hmasa puithiam hnenah lo keng tura tih an ni a. Puithiam chuan Pathian hmaah biakbukah chu buh thar hmasa buh phal chu Pathian hmaah a vai tur a ni. Chutianga buh phal an lo ken hnu lawk chuan a nawlpuia buh seng hun an nei chauh thin a. Hetiang ang hun hi Nisan thla ni 16 ah an nei thin a. Nisan chu April thla tir lam bawr vel hi a nih a rinawm a ni. Kalhlen kut sa chu Nisan ni 14 an ei a, a tuk tuk leh ni 16 ah rah thar hmasa chu hlanna kut an hmang thin a. He rah thar vei kut an hman hian a lo entir chu Isua chu thaw lehna hmahruaitu atan a tho leh a, chu chu amah ringtu muhilte zawng zawng a nawlpuia kaihthawh an nihna in a chhunzawm leh dawn tih tichiangtu a ni bawk. Thaw lehna hmahruaitu first fruit a nih avang hian a thaw leh hmain tumah thihna atanga tho leh a lo awm theih loh tihna a ni reng reng lo va. A awmzia zawk chu Isua hi thaw lehna leh nunna a ni a, Amah ringtu apiang chu thiamah sela an tho leh dawn a ni tih chianna a ni zawk a ni. America President nupui pawh First Lady tih a ni a, amah hi America hmeichhe awm hmasa ber tihna a ni reng reng lo a ni. First Lady tih avanga America hmeichhe awm hmasa ber tihna anga kan ngai nih chuanin a buaithlak viau ngei ang a. First Lady hmain hmeichhia a lo awm theih loh America ramah tihna a ni reng reng lo a ni. A awmzia zawk chu America ram lu ber President nupui a nih avangin America rama hmeichhia zawng zawngte aiawhtu mawhphurhna a kawk zawk a ni. Chutiang chiah chuan Isua hi rah hmasa first fruit a nihna hi mithi zawng zawng zinga tho leh hmasa ber tih lam aiin mithite an thawh lehna tura a bul tumtu, amah ringtute chu amah avanga nunna nei leh tur an nih zia sawina a ni zawk a ni. A hnu leh zel han chhiar hian chu chu a ti chiang leh zual. Korinthon khat bung 15 chang 21 atanga 24 ah ti hian kan hmu a, Mihring vanga thihna a lo awm avangin mihring avang vekin mithi thawh lehna a lo awm ta bawk a, a ti. Isua avanga thawh lehna lo awm a nih zia a rawn sawi a. Tihian a sawi chhunzawm zel a, Adama ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang a lo ti leh a ni. Isua zara mithi te tih nuna an awm leh tur thu helai hian chiang takin a rawn sawi a, amah kha thawh lehna a bul tumtu Mithi te nunna pe leh tu a nih zia helai hian a rawn sawi a ni. Ti hian a sawi zel a, nimahsela mahni hun theuh zelah Krista chu thawh hmahruaitu a ni a, chumi hnua a lo kal lehna ah chuan Krista ta te chu chumi hnuah chuan a tawp chu a lo la thleng ang. Chumi hnuah chuan rorelna zawng zawng te leh thuneihna leh thil tih theihna zawng zawng te a tihbo hnuah Pathian hnenah Pa hnen ngeiah chuan ram chu a pe ang a ti a ni chu. Mahni hun theuh zelah Krista chu thawh hmahruaitu a ni. Isua Krista avangin mithite chu tihnun an nih tur thu a sawi a, chumi hnuah nakinah a nawlpuia thawh lehna, general resurrection, kan tih a rawn thlen tur thu pawh helai hian a rawn sawi chiang em em a ni. Isua thawh leh hmain mi tumah thihna atangin a thawh theih loh tihna a kawk reng reng lo. Amah ringtu tawh phawt tan chuan Isua'n thihna hneha a tho leh ang chiah khan thawh lehna amah ringtute tan chuan a awm dawn tihna a ni a. Isua ringtute hi thuthlung hlui atang daih tawh khan an tam tawh lutuk. Nova te, Abrahama te, Mosia te, Sari te, Isaka te leh midang tam tak te kha Isua ringtute an ni a. Isua ringtute an nih avangin Isua'n a kai tho leh dawn. Isua'n tu pawh miring chu thi mah sela a nung leh ang tia Jona bung 11 chang 25 a a sawi ang khan Nova te, Abrahama te, Mosia te, Sari te, Isaka te pawh kha amah ringtute an ni a, a kai tho leh vek dawn a ni. Tichuan, Lazara a kaihthawh dawn tum khan he thu bawk Jona bung 11 chang 25 a tu pawh miring chu thi mah sela a nung leh ang tih thu hi a sawi a ni. He thu a sawi lai hian Isua hi thihna hnehin a la tho lo reng reng a ni. Thihna hnehin la tho hrih lo mah se amah ringtute chu an thawh leh tur thu a lo sawi lawk daih tawh tihna a nih chu. Tichuan a sawi ang ngeiin Lazara pawh a kai tho ta reng bawk a nih kha. Isua hi thawh lehna hmahruaitu, first fruit, a nih avang hian a thawh leh hmain mi tumah a thawh theih loh tihna a ni lo a, amah kha mithite kaihthawhna a bul tumtu ber a nih thu sawina a ni zawk tih hi kan hriatthiam a ngai a ni. Kan sawi tur tak erawh chu hmel danglamna tlanga Mosia lo lang kha a thlarau nge a taksa tih kha a ni a. Bible-in Mosia thih dan chungchang a sawi dan i lo chhiar teh ang. Deuteronomy bung 34 changa atanga chang rawkah ti hian kan hmu a. Chutichuan Lalpa chhiahhlawh Mosia chu a Lalpa thu angin Moab ramah chuan a thi ta a. Tin Beth Peor zawna Moab rama ruamah a phum a, nimahsela a thlan chu tun thlengin tumahin an hre lo, a ti. Mosia chu Pathianin Kanaan rama luh ve rem ti lo a, a taksa chu la chak tha tak ni mahse a nunna chu Pathianin a laksak a, a phumtu pawh Pathian a ni tih kan hmu a, a thlan awmna erawh mi tumahin an hriat loh thu kan hmu bawk a ni. Tichuan Juda changkua Mosia ruang chungchang kha a rawn lang leh a. Ti hian kan hmu a, nimahsela Michael-a vantirhkoh chungnung ber mah khan Diabola nen an inbeih a, Mosia ruang thu an inhnial laiin Diabola chung thu rel sakin a sawi chhe ngam lo va, Lalpan hau zawk che rawh se, a ti ta zawk a, tih thu kan hmu a ni. Mosia kha hruaitu ropui ni mah se mi famkim a ni bik lo tih chu kan pawm tlang vek ang. Thil tihsual a nei ve a, khami vangte pawh kha a ni ange. Setana chuan Pathian kuta a awm lai chu a lo chuhpui ngam ve tlat mai ni. Helai thil thleng vel hi Pu Hodian a sawi dan in lo en leh lawk teh ang. Ramcha kan chhiar nge? Juda bungkhat changkua van tirhkoh chung nung ber Mikaela meuh pawhin Diabola nena Mosia ruang an inchuh lai khan Mosia kha a sawi chhe ngam hleinem, Lalpan hau zawk che rawh se a ti ta zawk a ni a ti. Chuvang chuan Mosia ruang chungchangah khan theology, theologian mi tam tak pawhin Pathian a chang tih an ring a tia, a chang lo. Theologian hetiang an sawi ka hre lem lo a, a chang lo ka ti engvangin nge? Khatiang kha a sawi dan a ni a, a thahnem ngaih luat a, an sawi leh ringawt mai pekah belhchian a dawl chiah lo thin a ni a thusawi hi. Mosia ruang kha Pathianin a chang lo. Chutiang chuan theologian ho ten an sawi ka hre ngai lo. Te an ti leh pawp mai a, a huaisen thlak deuh hlek a ni. Ni e, Mosia kha mi famkim chu a ni bik hauh lo a, mahse a sualna kha Pathianin a ngaidam a, a ruang pawh a kutah a awm a nih kha. Mahse a famkim lohna kha tanfungah hmangin Setana chuan Pathian chu a chuhpui ngam tlat mai a. Khatah khan Pathianin Mosia kha chang lo ni ta se, Mosia chu Setana kutah a awm dawn a, Setana kuta a awm chuan vanram hi a chang dawn lo hrim hrim tihna a ni. Setana kuta awm na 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 vanram kal thu a awm reng reng lo a ni. Khatianga Mosia ruang Pathianin a chang lo an han ti pawp mai kha chu a rapthlak zawk hial a ni. Setana kutah a awm lo va. Pathianin a chang tih a chian em em na chu hmel danglamna tlangah khan a rawn lang tlat mai a. Pathianin chang lo ta se lang chuan hmel danglamna tlangah khanin lang tur a awm dawn lo hrim hrim tihna a ni. Engpawh ni sela a sawi chhunzawm dan hi in lo en leh phawt teh ang. A sawi chhiat ngam lo vangin Lalpan hau che rawh se a tia a tlan ta daih ta a ni. Mosia ruang hi a chang lo hrim hrim, a chang thei lo. Bible ziak hi an lo ziak sual palh a nih loh chuan a chang thei lo. A chan loh avangin Mikaela beidawng khan Pathian kutah a dah a ni. Mikaela. Khatiang kha a sawi dan a ni a, Michael-a chu a tlan daih. Ten a han ti leh pawp bawk a, a fiamthu thawh te pawh a ang lek lek zawk e. Van indonaah pawh Lucifer-a'n a hneh tawh loh kha a tlan chhiat daih chu a rinawm lo a ni. A hnuah Lalpan hau che rawh se tiin Pathian kutah a dah a ti leh a. A hma lawkin Pathianin a chang lo a ti zo chiah a tunah lem Pathian kutah a dah a ti leh ang lawi a. Pathian meuh chuan Mosia ruang Setana kut atanga chhuhsak thei lo tur chuan a ngaih a ngam leh chiah lo niin a hriat leh bawk si a. Engpawh ni sela a thahnem ngaih luat lutuk avangin a tawng am ve palh ah ngaihsak mai ang u aw. A sawi dan i en chhunzawm leh zel ang. Diabola leh Mikaela khan Mosia ruang an chhuah. Mikaela'n a chan loh avangin beidawng tawngkam a nih kha. Beidawng tawngkam a ni. Chuvang chuan a sawi chhiat ngam loh avangin Lalpan hau che rawh se a tia a tlan ta daih ta a ni. Mosia ruang hi a chang lo hrim hrim, a chang thei lo. Bible ziak hi an lo ziak sual palh a nih loh chuan a chang thei lo. A chan loh avangin Mikaela beidawng khan Pathian kutah a dah a ni. Mikaela. Awle, Michael-a kha a beidawng an han ti a, Michael-a kha a beidawn avanga Pathian kut a dah ta a ni angem? Kan en ho a ngai a ni. Hemi kan sawi tum, kan sawi fiah hma hian Michael-a hi tunge tih hi Pu Hodia hian a hre chiang lo niin a lang a. Setana hlaua tlanchhe mai tur khawpa thil ti thei lo leh dawi zepah a ngai tlat niin a hriat a. Chutiang anga a ngaih miau avang chuan Setana hmaah pawh Mosia ruang hauh ngam lo leh beidawng mai niin a hmu a. Chutianga dawi zep tur chu Michael-a hi a ni reng em tih hre turin Bible atangin i lo en teh ang. Daniel-a bung 12 chang khat ah ti hian kan hmu a. Tin chu mi hunah chuan i mipui fate tan thintu hotu ropui Sap tawngah chuan Great Prince a ti. Hotu ropui tak Michael-a chu a ding anga tin buaina hun hnam awm tirh a ta, chumi hun thleng pawha la awm ngai lo chu a lo awm ang. Tin chumi hunah chuan i mite chu chhanchhuahin an awm anga mitin lehkhabua hming chuang apiang te chu chang hnihna tin an zinga tam tak lei vaivut a muhil tawh te chuan lo thang harh anga thenkhat chu chatuan nunna thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmna ah a ti. Helai hianin Michael-a chu tunge tih hi a rawn sawi chiang viauin ka hria a. Michael-a chu tunge ni kan tih chuan helai hian Michael-a chu Great Prince a ti. Mizo tawnga hotu ropui tia lehlin a kha sap tawngah chuan Great Prince a ni a, a awmzia chu Lal fapa ropui tih hna a nih chu. Michael-a chu tu maw? Lal fapa ropui a ni a, buaina hun hnam awm tir ata la awm ngai lo a ti. Chumi chuan eng nge rawn sawi kan tum chuan Isua lo kal leh hun sawina a ni. Isua lo kal leh hunah chuanin Michael-a Lal fapa ropui chu a han ding a, Engtinge tih mithi te chuan rawn tho ta tih a sawi nih chu. Chumi awmzia chu Michael-a chu Lal fapa ropui tak mithi te pawh kai tho theitu a nih zia a rawn sawi a ni. Tihianin in en chhunzawm leh ta ila tunge Michael-a chu. Chipchiar lutukin kan sawi lovanga a rei lutuk lohna turin a tlangpuia kan lo hriatthiam theihna turin kan sawi thuak thuak dawn a ni. Thubuan bung 12 chang sarih leh chang riatah khan tihian kan hmu a, Tin vanah chuan indona a lo awm a, Michael-a leh a van tirhkoh te chuan Mikaela, an Mizo tawnga kan lam dan tur a ni zum a, Mikaela, Mikaela leh a van tirhkoh te chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkoh te pawh chuan an do ve a, nimahsela hneh ta lova an hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo, a ti. Vanah khan Mikaela leh A van tirhkoh te chuan dragon, dragon chu tu maw? Setana kha a ni tawh aw. Setana kha an do a ti a nih chu. Dragon, Setana leh a tirhkoh te pawh chuanin Mikaela te pawh chu an do let ve bawk a, a ti a nih chu. Vanah indona a awm a nih chu. Mahsela kha indona khan tunge hnehna chang ta zawk kan tih chuan Bible chuan Mikaela leh a van tirhkoh te khan an hneh zawk a, van atanga hnawhchhuah a ni zui ta. tih thu kan hmu a nih chu. Dragon leh a tirhkoh te kha van atanga hnawh chhuah a ni zui ta tihna a nih chu. Van indona a lo hneh tawh hnu hmaah hian Mikaela hi Mosia ruang chungah hian a beidawng ang maw? Pu Hedi hianin Mikaela kha A beidawng, a beidawng tawngkam a ni. An han ti pawp mai a. Vanah pawh a lo hneh tawh hmaah hian Mikael hi Mosia ruang chungah hian a beidawng ang maw? Lal fapa ropui, mithi te pawh kai tho thei khawpa thil ti thei hi a aia thil ti thei lo zawk Setana hmaah hian tlan chhia in a beidawng ang maw? A teuh lo lutuk tlat. Khatiang ang han sawi mai kha Pathian thil tih theihzia sawi chhiatna a ni mah zawk awm e. Pu Hodia hianin Michael-a mai bakah Pathian thu hrim hrim hi a la bel loh avangin Pathian thu hi a basa ngam deuh hlek niin a hriat a ni. Thil reng reng hi kan hriat chian loh hi chu huai tak te hian kan sawi thin a. Tuma pawhin sakei a hmu a, mahse sakei tih a hre si lova, a nel em em mai a. Mahsela a hnuah sakei tih a hriat chuan a hlau leh ta em em a, an ti ang deuh hlek khan. Michael-a hi a hriat chian loh avang hian beidawng tura tlan chhe mai turah te a ngai niin a hria a ni. Engpawh ni sela Michael-a chanchin hi a la hriat tlem vangah i ngaihsak leh mai ang aw helai pawh hi. Mosia ruang chungchangah Lalpan hau che rawh se a tihna chhan ni zawk a lang chu Setana chu a chhuna zana hektu tiin thupuan bung 12 chang sawmah kan hmu a. Khatianga Inhnial buai leh Mosia chungchanga hekna ringawt ngaihthlak ai chuan Pathian kutah Setana chu a dah nghal hmak mai a, Lalpan hau che rawh se tiin a sawi nghal hmiah mai ni chu khatianga han inhnial buai vel kha a tul a ti lo aniang Mikaela hian. Setana hmaa a beidawn vang leh a hlauh vang a ni hauh lo tih hi kan hriatthiam a ngai ni. Pu Hadia thusawi lo pawmtu zawng zawng te pawh hian kha kha lo hrethiam hram se ka ti hle mai. Engpawh ni se video hi in lo en chhunzawm zel teh ang. Tin, Mosia hi an kai tho reng reng lo tih hi ka sawi duh. Bible ah khawi a awm lo, a thi a an phum tih hi chiang takin a lang. Tin, Eliza. Awle, khatiang kha a sawi dan a ni a, Mosia kha kaihthawh a ni em? Video ah khanin Mosia hi kaihthawh a ni reng reng lo, Bible ah khawiah mah a awm lo tih khanin a rawn sawi a, a dik reng em tih kha uluk taka kan ngaihtuahna sengin kan zir ho leh dawn a ni. Awle ti hian in sawi teh ang le. Matthai bung 17 chang khat atanga chang thumna ti hian kan hmu a. Tin ni ruk a chinah chuan Isuan Petera te, Jakoba te, A unau Johana te a hruai a, a hrangin tlang sang takah a kalh chho pui a. An hmaah chuan a hmel awmzia chu a a lo danglam ta a. A hmai ni angin a lo eng a, a silhfen te chu eng angin a lo var ta a. Tin ngai teh, Mosia leh Eliza chu amah nen inbiain an hnenah an inlar a tih thu kan hmu a ni. An chhiar thlak zel phei chuanin Van atang khan aw a rawn chhuak a, hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni tih thu te kha pa aw kha hriat a nih thu kha kan hmu thei a nih chu. Helai hmel danglamna tlang ah hianin Mosia leh Eliza kha an rawn lang ta a ni. Eliza chu kan hria a, thihna tem miah lova van a hruai chho a ni tih kha kan hria a. Mosia bik hi engtin nge Bible in a sawi tih kha Deuteronomy bung 34 changa leh chang rukah khanin a rawn tar lang a. Mosia chu a thi a, phum a ni a, a thlan erawh tuma hriat a nih loh thu kan hmu a ni. Tichuan Mathaia bung 17 chang khat atanga chang thumah chuan Mosia chu Eliza nen hmel danglamna tlangah an rawn lang ta a nih kha. Zawhna ni ta chu, Mosia leh Eliza te hi an taksa nge rawn inlar a an thlarau tih hi a ni. Hei mi tam takin an hriat fiah loh chu ni ta a nih chu. Hemi chungchang hi kan sawi thui hmain video hi i han en ho leh lawk teh ang. Eliza chu nung chunga lak chho a ni a, thawn kan turin bung 15 ah khan engtin nge chang 40 leh a tih ah khan he lei taksa hian Pathian ram a luah thei lo a ti. Chuvangin van ramah khian Elisa kha lei taksa pu hian a awm dawn lo, Elisa zawk kha tih danglam a ni tih hi a chiang em em a. Isua hnena an rawn lar khan pakhat lei taksa pakhat thlarau ni lo, thlarauin a inlar tih hi a chiang ta em em ta a ni. Chuvang chuan Elisa kha lei taksa puin vanah kum sang tel kha a awm thei lo. Bible in a ziak alawm, lei taksa hmang hian vanah a awm thei lo a ti. Chuvang chuan Elija zawk kha tih danglamin a awm. Tichuan Mosia thi tawh chu Isua hnenah an rawn inlar, a rawn inlar ta a ni. A enge rawn lar? A taksa na kai tho dawn lo, kaih thawh la thei lo. Chuvang chuan a thlarau kha a ni. Chuvang chuan mihring ina kan neih thlarau hi taksa leiah phumin, leiah zalin thi mah se, kan neih thlarau hi chu inlar thei minung a nih zia hi a chiang ta em em a ni tih hi vawiin hian unaute u ka sawi duh a ni tih kha ni se. Chuvang chuan i. Awle khatiang kha a ni a, video kan hmuh dan chuan Mosia leh Eliza kha A pu Hodia hian a chang leh Elisa te a tia, a tang lutuk a a sawi sual palh a, ngaihsak ang u helai pawh hi aw. A sawi dan chuan Eliza pawh kha a taksa ni lo, a thlarauin a inlar a ti a nih chu. Chutiang bakin Mosia pawh kha a taksa ni loin a thlarau kha a rawn inlar tih kha a tan dan a ni ta zel a. Eliza kha a thlarau em ni rawn inlar ni ang? Khalai kha. Hei mi tam takin Eliza hi a thlarau a rawn inlar tih hi an rin dan a ni tho a ni. Pu Hodia chauh hi ni lo. Tuna ama video kan rawn hmanna chhan chu khatiang ang tanfung hmangtute tana tuna kan thuzir hi a fiah leh zual beisei avanga a video kha rawn hmang tangkai mai kan ni tih kha kan hriat a ngai ni chu. Eliza kha a thlarau em ni rawn inlar? Lalte pahnihna bung hnih chang 11 kan en chuan tin an kal dun zel a, An ti ti lai chuan heti hi a ni a, ngai teh meitawlai lir leh meisakawr te a lo lang ta phut a, an kar a tlaiin a inthen tir ta a. Tin, Eliza chu ṭhawnga lei viran vanah a chho ta a tih thu kan hmu a ni. Eliza kha chu thihna tem miah lovin vanah lak chho a ni tih kan hria a. Tichuan hmel danglamna tlanga rawn inlar a kha Pu Hadia sawi anga a thlarau a nih tak tak chuan Eliza thlarau chu engtikah nge chhuah ang? Thlarau chhuah hun hi engtikah nge? Kan dam laiin nge kan thlarau hi kan taksa atanga chhuah kan thih hnuah? A tam zawk hi chuanin kan thlarau kan taksa atanga chhuah hun hi chu kan thih veleh kan thlarau hi a chhuak tih hi a tam zawk hi chuanin kan pawm dan a ni ang. Ngaithlatute zingah pawh kha kha pawm dan tlang lawn ber a ni ang. Thih veleh ah thlarau a chhuak chauh a nih si chuan chutiang anga rin dan leh helaia Pu Hodia thusawi hi a inkalh a ni. Pu Hodia sawi dan hmang chuan Eliza hmel danglamna tlanga rawn lang kha a thlarau a ti bawk si a, thihna pawh tem lo kha dam reng chung khan a thlarauin a chhuahsan thihna a ni daih dawn a ni. Kan hrethiam ang chu maw? A taksa ngei vanah hruai chhoh a nih tawh hnuah van a thlen hnuin a thlarau chu a taksa atangin a chhuak leh tihna a ni daih dawn a ni, Pu Hodi a sawi dan kha. Khatiang kha a ni tak tak ang em? Khatiang kha chu kan pawm thei lo ang tiraw? Thil ni thei a ni lo a ni khatiang kha. A taksa ngei van a thlen tawh hnuah A thlarauin a taksa han chhuahsan that leh vel kha enge tul a niang le tiraw? Tawng mawi lo ni lo sela zirtirna at thlak tak a ni kha tiang kha. Chuvangin hmel danglamna tlanga Eliza rawn lang kha Eliza thlarau ni lovin amah Eliza taksa ngei mai kha a ni tih hi a chiang em em mai nih chu. Tichuan Mosia chungchang kha in lo en ve leh ta ila, Deuteronomy bung 34 changa atanga chang rukah. Chutih chuan Lalpa chhiahhlawh Mosia chu a Lalpa thuangin Moab ramah chuan a thi ta a. Tin, Beth Peor zawna Moab rama ruamah a phum a, nimahsela a thlan chu tun thlengin tuman an hre lo a ti. Hetah hian Mosia chu phum a ni a, phum a nihna hmun erawh Pathian tih chauh lo chuan tuman an hre lo. Tichuan Mosia phum a nih takah chuan Mikaela a rawn lang ta a, Setana a rawn lang leh bawk a ni. Chu chu khawi atangin nge kan hriat kan tih chuan Juda chang kuah khan kan hmu. Tihian kan hmu a, nimahsela Mikaela van tirhkoh chung nung ber mah khan Diabola nen an inbeih a, Mosia ruang thu an inhnial laiin Diabola chung thu rel sakin a sawi chhe ngam lova, Lalpan hau zawk che rawh se. A ti ta zawk a, tih thu kan hmu a ni. Mikaela leh Setana chu Mosia ruang chungchangah an inhnial a. Mikaela'n Pathian kutah a dah a, Pathianin Mosia ruang kha a chang ngei ngei dawn tihna a ni. Pathian kutah a hlan tawh chuanin Pathian khanin Mosia ruang kha a chang ngei ngei dawn tih a chiang sa a ni. Tichuan helaia an inhnialna hi Mosia thlarau chungchangah a ni hauh lo. An inhnialna chhan chu Mosia ruang, Mosia ruang a taksa thlana phum ngei chungchangah khan an inhnial a ni. Tichuan, Setana leh Mikaela inhnialna ber Mosia ruang taksa ngei mai chu hmel danglamna tlangah chuan a taksa nen ngei maia hruai chhoh Eliza nen nungin Mosia chu hmuh a ni tlat mai nih chu. Tichuan, Setana leh Mikaela inhnialna ber Mosia ruang taksa ngei a chu hmel danglamna tlangah. A nung chunga vana hruai chhoh Eliza nen hmuh an ni ta tlat mai nih chu. Chu chuan eng nge lantir kan tih chuan Mosia thlarau chungchangah inhnialna an nei lo kan tih tawh kha. A ruang a taksa ngei mai chungchangah an inhnial a, Setanan a lo chuhpui ve a, chu an inhnial chhan Mosia taksa ngei mai chu Pathianin a chang a, vanah a hruai chho a, chu vana a hruai chhoh Mosia taksa ngei mai chu hmel danglamna tlangah nungin a rawn lang tih kha a chiang ta em em mai nih chu. Hemi tifiah leh zual tur hian Mathaia bung 70 chang thum in lo chhiar tha leh ila. Tin ngai teh, Mosia thlarau leh Eliza thlarau chu amah nen inbiain an hnenah an inlar a, A ti em? Ka chhiar dik em? Ka chhiar dik lo tiraw? Mosia leh Eliza an rawn inlar a ti mai a ni. An thlarau a sawi reng reng lo a nih chu. An thlarau kha Mosia phei kha chu a thlarau kha Mikaela leh Setana inhnialna a ni lo hrim hrim a, a taksa nge kha inhnialna a nia, Pathianin a chang a, vanah a hruai chho tih kha a chiang ta em em mai a nih chu. Chu chu Luka bungkua chang 30 ah ti hian sawi lan a ni leh a, tin ngai teh Mi pahnih a ti. Thlarau pahnih a ti lo a nia helaiah hian mi pahnih amah nen an inbia a, chu mite chu Mosia leh Eliza an ni a ti a ni. A sap tawng lampangah in en leh ta ila ti hian kan hmu a, And behold, there talked with him two men a ti. Two spirit pawh ti lo a, two ghost pawh ti lo, two men. Aw, mihring sawina ngei kha a ni. Thlarau sawina a ni lo, men hi mihring sawina a ni. Which were Moses and Elijah a ti a ni chu a chiang viau mai. A Greek lamah engtin nge a inziah en leh ta ila, helaia true men, Mizo tawnga mi pahnih tih hi Greek ah chuan andres tih a rawn hmang a, chu chu thlarau tihna a ni ngai lo. Mihring taksa ngei sawina a ni. Chuvangin, hmel danglamna tlanga Mosia leh Eliza rawn lang hi an thlarau ni lovin an taksa ngei a ni rawn lang tih hi a chiang em em mai nih chu. Eliza kha thihna tem lovin a taksa nen ngei mai vanah hruai chho a ni a, chu ngei chu hmel danglamna tlanga lo lang kha a ni a. Mosia pawh hi a taksa ruang dai Setana leh Mikaela na inchuh kha Pathian inchangin a taksa chu a kai tho a, a kutah a awm a, chu a taksa ngei chu hmel danglamna tlangah hian a rawn lang tih hi a chiang em em mai a ni. Awle, in lo zir belh leh ta ila helai thu hi Petera pahnihna bungkhat chang 60 atanga 19 kha in lo en leh teh ang ti hian kan hmu a. Kan Lalpa Isua Krista thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu chu ka hriat tir lai cheu khan thawnthu fing taka ngaihtuah chhuah mai te zawm kan ni lova, a ropuina hmutute kan ni zawk asin, a ti Petera hian. Engtik laiin nge Isua ropuina chu hmuh hmel danglamna tlangah khan a ni. Hmel danglamna tlanga an thil tawn kha Peter hian helai hian a sawi a nih chu. Tiin a sawi chhunzawm zel a, ani chuan Pathian hnen ata chawimawina leh ropuina a hmu a. Chumi lai chuan ropuina nasa tak atang chuan hetiang aw hi a hnenah a lo thleng a, Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni tiin. Tin, tlang thianghlimah chuan a hnena kan awm lai khan Chu aw chu van atangin a lo chhuak a, keimahni ngeiin kan hria ni, a ti. Hmel danglamna tlanga an experience kha helai hian Petera'n a sawi chhuak a ni. Ngun takin helai hi in han en ta ila. Engvain nge Petera hian kan Lalpa Isua Krista thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu chu ka hriat tir lai che u khan a ti. Petera hianin engvain nge Isua Krista thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu kha chiang taka hriat tir theih nge ni ang? A chhan chu a hnuai chiah hian a rawn sawi zawm nghal zat a. Hmel danglamna tlanga Isua hmel ropui taka lo danglam ta te, Pa Pathian aw a hriat te leh thi tawh hnu Mosia nunga a hmuh leh avang te leh a nung chunga vana hruai chhoh Eliza a hmuh avang khan Isua thil tih theih ziah leh a lo kal lehna thu kha chiang takin midang te a hrilh theih phah tlat mai ni tih thu kan hmu a ni. Tichuanin, Isua thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu chu engtin maw Petera hian chiang taka a sawi ni ang kan tih chuan Thesalonika thawnkhat bungli chang 60 leh 70 ti hian tirhkoh Paulin a lo sawi a, Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen. Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang tih thu kan hmu a ni. Hei hi Isua lo kal leh huna thil thleng tur a ni. He Isua lo kal leh huna thil thleng tur hi Petera hian hmel danglamna tlangah khanin a lo hmu tlat mai a. Pathian thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu kha chiang takin hmel danglamna tlangah khanin a lo hmu lawk vek, a lo experience vek tih kha kan hmu thei a ni. Isua til thil tih theih zia chu engtin nge Paula hian a sawi kan tih chuan au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt rin nen van atangin a lo chhuk ang a, a ti a nih chu. Tichuan Krista a thi a ti mi piang thar thi tawh te chu kaihthawh an ni dawn a ni. A ti a nih chu. Mithite kai tho thei thil tih theihna Isua'n a neih zia chu hmel danglamna tlangah khan Petera'n a lo hmu daih tawh. Chu mai pawh a la ni lo. Mi piang thar thi ta te thlan atangin Isua'n a kai tho dawn tih a hmuh mai bakah engtin nge la sawi chhunzawm zel kan tih chuan chu mi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni A ti, Mithi a kaihthawh te nen khan chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang, a ti a nih chu. Isua thil tih theihna chuan mi nungdam Krista neitute kha mit khap kar loah van taksa ti danglamin vanah hruai chho dawn a nih chu. Chu chu hmel danglamna tlangah khan Isua thil tih theih zia Petera hian a lo hmu chiang em em mai a. Chumi avangin Isua thil tih theih zia kha chiang taka sawi thei a lo ni. Tin, chu bakah helaiah hian Tirhkoh Paula hian Isua lo kal hunah chuan group hnih an awm dawn tih a sawi lang bawk a. Chungte chu Krista neitu mithi tawh kaihthawh ni ta te leh thihna tem ve lo nung dama la awm van taksa a reilo te chhung a tih danglam te an ni tih kha Tirhkoh Paula hianin min hrilh bawk a ni. Isua lo kal leh hunah group hnih awm tura kha min hrilh bawk a ni. Chu group hnih te chu hmel danglamna tlangah khan Peteran a hmu tlat. Chungte chu tute maw kan tih chuan thihna tem miah lova a nung chunga vana hruai chhoh Eliza kha Peteran a hmu a. Tichuan thihna tem zeta kaihthawh leh ni ta Mosia kha Hmel danglam tlangah khan hmuh a ni bawk a nih chu. Isua lo kal leh hunah mi fel Krista neitu thi tawh te Kristan a kai tho ngei dawn a ni tih tichiang turin thi tawh hnu Mosia Pathianin a kaihthawh tak kha hmel danglam tlangah a rawn lang a. Mi thenkhat erawh thihna pawh tem miah lovin Isua lo kal thleng an dam ang a, chung mite chu vanah hruai chhoin an awm dawn a ni tih tichiang turin thihna tem loa nung chunga vana hruai chhoh Eliza kha hmel danglamna tlangah a rawn lang ta bawk a nih chu. Hetianga hmel danglamna tlanga a thil hmuh te avang hian Petera hian Isua Krista thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu kha chiang takin a sawi theih phah nghe nghe a nih chu. Tirhkoh Paula'n a sawi hma daih hian Isua lo kal leh huna Isua thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu kha chiang takin a lo sawi lawk daih tawh a nih chu. Awle, a tawp lampang kan lo hnaih chho dawn tawh ang a. Pu Hadia thusawi zingah hian thil pakhat han react leh hram duh ka nei a, chu chu van taksa a hriatthiam dan hi a ni. Video lo en ila. Eliza chu nung chunga lak chho a ni a, thon kan Korin bung 15 ah khan engtin nge chang 40 leh a tih ah khan He lei taksa hian Pathian ram a luah thei lo a ti. Chuvangin van ramah khian Elisa kha lei taksa pu hian a awm dawn lo, Elisa zawk kha tih danglam a ni tih hi a chiang em em a. Isua nena an rawn lar khan pakhat lei taksa pakhat thlarau ni lo, thlarauin a inlar tih hi a chiang ta em em ta a ni. Chuvang chuan Elisa kha lei taksa puin vanah kum sang tel kha a awm thei lo. Bible in a ziak alawm, lei taksa hmang hian van a awm thei lo a ti. Chuvang chuan Eliza zawk kha tih danglamin a awm. Pawle khatiang kha a sawi dan a ni a, van taksa hi thlarau niin a ngai leh tlat mai nih chu. He zirtirna hi a danglam leh viau mai a, danglam a danglam em avangin i han en zui leh lawk teh ang. Korinth hawn khat bung 15 chang 15 kha a rawn la chhuak a. Tisa leh thisen hian Pathian ram a luah thei lo ang, a rawn ti a ni. A dik chiah, tuna kan lei taksa hi chu tawih thei, na thei, cancer natna in a ei chhiat mai mai theih taksa pu kan ni a. Pathian ram hi luah thei a ni lo hrim hrim a ni. Chutiang a nih avang chuan vana hruai chhoh te reng reng taksa chu tih danglam a ni vek dawn. Van taksa sin tir a ni vek dawn. Korinthon khat bung 15 chang 50 pathumah he tawih theih hian tawih theih lohna a sin tur a ni a, he thi thei pawh hian thih theih lohna a sin bawk tur a ni, tiin vana hruai chhoh te reng reng taksa chu tawih thei loha thlak vek an ni dawn a. Chutiang chiah chuan mi nung dam te pawh an awm ngai ngai a, an awm ang ang a, vana hruai chhoh tur ni lovin van taksa tih danglam an ni vek dawn a ni. Chu van taksa a siam danglama chu khawi lai Bible ah mah thlarau tiin a sawi ngai lo. Chu van taksa chu Mosia leh Eliza pawh kha pek an ni chiang hle. Pek ni lo ta se an lei taksa rei lo te chhung chauh daih kha kum sangkhat chuang fe damin an awm thei lo hrim hrim a ni. Eliza leh hmel danglamna tlang inkarah khan kum zakaw chuang a tla a. Mosia leh hmel danglamna tlangah khan kum sangkhat chuang a tla bawk a. Khatiang chen chen dam tur khan an lei taksa khan a tlin lo hrim hrim a, tin a theih loh hrim hrim bawk. Chuvain hmel danglamna tlanga Mosia leh Eliza rawn lang kha an taksa tih danglam tawh a ni tih kha a chiang a, chu chu khawiah mah an thlarau tiin Bible in a sawi ngai lo. Sawi a hnekin Bible ziaktu a bikin Luka hian mihring taksa ngei sawina undress, Greek tawnga undress kha a rawn hmang tlat mai ni chu an thlarau tiin a sawi reng reng lo. Awle tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt mai anga thlirtu ten in lo hlawk pui ngei ka beisei a. He video hi mimal inbeihna a ni lo a, thudik zawk Bible atanga kan sawi te a fiah leh zual beisei a video reaction hmanga he video hi buatsaih kan ni tih min lo hriatthiam sak turin ngaithlatute ka han ngen nawn leh che u a ni. Pathianin ngaithlatute thinlung a tih vara Bible zirtirna dik tak he video atanga in lo hriatthiam theuh theih nan Lalpan kan zavaiin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.